voin hi tromir thlani ni thole ni ani a indo kai hnoi thubeng var thlak tak tak kan ron chhop chhuwa sakle don chowa kanen tak tak ma in han like le sap sapila indo ni zali somthum pathum na ni ta a bakmut boruak chu indo na lian ber thlen mek na ni in khovel thlir berani Russia Ukraine indo puan ma in Israel chet na puang ma satyang Israel indo thlone te chuan thole ni jing khan Syria marlam ko pui Aleppo a International Airport chuan beya Syria sipai pakhata thia airport hi commission ani lo ngal State News Agency sana chuan civil mi pahni le sipai pakhat dang panga an hliam ni in a soya he thil thleng chung changa hian Israel thu nei tu te chuan thu chho engma an la siam lo Syria hi indo na hmun ani a Sarkar lian ten sipayan deploy nual indo na hmun ani to na kala in February ni ruka Turkey la Syria lir nging thlan nuwa Syria hian mi sang ruk chuang an thi pha nge nge ni United Kingdom ma inquire Syrian Observatory for Human Rights SOHR chuan airport bularal thuam da na hmun chu bayani thuwa soya Aleppo thingtlang lama sipai airport chu Israel ten an bei bok ni in a soi Mase Syrian state media te chuan he thil hi an report lo thung March thla khan Israel hian Aleppo airport hi voi ni alo bei to a ni engemaw zat chu airport hi khar lo ni to Iran thlop helten Iran atanga ral thuam an chek na hmun Israel hian a bei fowa Israel ta na poina sa tak khoi tura train chuan nia heng ho hi akha tokin Israel hian an bei fowa ni Ola US chuan sang ni somni pani December thla atang khan Ukraine indona Russia sipai sing ni an thi to ni in an ngai December thla a Ukraine Donetsk region a inbeina anasat nuwa Russian sipai hi thile hliam nuai chuang anom to ni in US lam chuan report an ti chuaka heng zinga hian mi sing ni an thi ni in an soi White House National Security Council thu puang tu John Kirby chuan thole ni khan he chiar pui hi United States Intelligence thuruk put ruthar atanga chu tani thuwa soya Intelligence community in engtin nge thizat number hi an chut chuati chu chipchiar takin John Kirby chuan a soilo Thizing achan ve vel chu sipai private Wagner group of mercenary ina sipayatana anlak lu an ni thu don na chuan a soya an pol member tamjok hi Russia ramazela omte chung hawa tangal la kan ni a training tha nei lo an ni tlang pui Khochaklam province a indona satber na hmun chu bakmut kho pui le a che velani Wagner sipai tele sipai dangte chuan Ukraine sipai te chuna sa takin an be Khothlang lam kong pui la thunun lo om chun Ukraine kutala om chu thunun tumin an be he kong hi supply le sipai thar lak lu reinforcement kalpuina na poimo hle Thupuang tu chuan White House chuan Ukraine mi thizat chut dana peloni in na soya Ukraine ground force how to Alexander Sirski chuan Russia chuan khopui hi lak tumin maximum effort anei chun zom zela ma se tun thlengin ala hlo cham ni in a soi khopui chung mun thren khata chuan kan unit te chuan melma te chu an ron bei le ta mun thren khat chu Russia sipai ten an chuasan ani ti in na soi kan hriat angin bakmut chet na Russia sipai support na le Ukraine reinforcement ti khailak nan Russia chuan indo thlona atir chuaka cruise missile somni pathum zeta ka blut boka mi somni panga zetan thi Ukraine la duai du big lo Crimean khopui Sevastopol oil terminal oil dana teng lian turulu tuk mai chu drone mangin an kapal ve ngal pup maya Russian Black Sea Fleet ho man tur fuel ton sing te la kangral hem maya ni chuti angani meklai chuan Russia hian Ukraine bial dangte abe chun zom le a Dnipro Petrovsk thlengin aswar tluan missile somni pathum kap lu ta chet nana sataka thlen nuwa hemi nu nimin thotan ni jing war trian mai khan Russia chuan missile som pariata kap lut le ta mase Ukraine air defense crew te chuan thotan ni jinga Russia sipai te missile som pariat ka chu atanga som panga chuan kap thlani in an soi Russia in khochaklam khopui Pavlohrad missile manga abe nuwa mi pahnian thia mi somli an hliam ni in President Volodymyr Zelensky chuan a soi
Firfiakta missile chuan mi pahnih naupang tak nun na ala ani ti in Zelensky chuan video address a soya. Midang somli meichhia naupang mipa hliam le na tak enkol an awm bawk ani ati. Rel kong hun pui Pavlohrad beina hi ni thum chunga rampum huapa missile beina voi ni an to na ni. Zelensky chuan Russia ram ri hnai Chernihiv biala Russia in bom aka chu awangin school bul hnaya naupang kumsom palimi athi tia soi. Kiev khopui official te chuan ni thum chunga khopui bei voi ni na hian khopui ti chiat tum missile zong te chu ti chiat vekani thuan soya. Ukraine hian Soviet siam BUK le S-300 chu missile ka thlakna nan lek lam berani. Kiev US Ambassador Bridget Brink chuan Russia in missile tam tham tak mga Ukraine bei chu adem thu soin barbaric chet na ani nun rong rova taka chet na ani ati. Ukraine sipai thu puang tu te chuan Ukraine sipai te chu counter offensive nei thuai turin nanin pei to ni in a soya. Patiania Crimea Russian fuel depot kang mei chuak chu counter offensive in buat seina ani thu a soi. In buat seina chau po in fuel liter sing tel fe akan ral tira atak tak chu eng ang tak niang mo Russia ta na torhlel om nge ni don atak tak chu eng ang taka Russia ta na torhlel om nge ni don le Ukraine supporter ten counter offensive hi an ngak hlel to hle heti lai hian Ukraine ram ria Russian ram chung Bryansk bial po Ukraine lam ni nge yangai ten an be Bungrophur Rail Service ti to pani ti in tual chung governor chuan telegrama a post. Russian Railways an ram rail enkol tu chuan he thil hi Moscow huna thotan jing dar som le minute som pasari athleng ni in a soi. Bryansk governor Alexander Bogomez chuan a telegram channel a posa. Uneka rail konga kilometer za somthum paru ka thuya. Enge ani hriat lo boma puaka. Bungrophur Rail Service chu ti to pangaya ni ati. Russia thu nei tu te chuan he bial hi Ukraine thlop tu sabotage group ten voi tam tak an bei to ni in an soya. Inrin ni khan kho pakhat an bei na civil mi pali an lo thi to bok. Russia chuan Ukraine sipai zali somret an thi ni in a soya. Emoton zahni zeta ka nga HIMARS tam tak an kap chia Uragan rocket an lo dang bok. Ukraine counter-offensive hi engtik lai po athleng thei tura rin ani to a. Hei wang hian Russia chu ayin ral ring to hle. Russia hian darkar somni palikal ta chung khan HIMARS le Uragan MLRS rocket pasari an kap thla ni in an soi. Russia state media tas chuan an sipai ta chuan Ukraine rampuma bel rang ranga. Ukrainian unmanned aerial vehicle pali an ti chia te soibok. Heti lai hian Defense Ministry thupuang tu Lieutenant General Igor Konashenkov chuan darkar somni pali chungin Donetsk area Ukraine sipai thi zong hi zali somriat an tling to ni in na puang. An vain ni khatkal ta chung khan Donetsk chunga hian Ukraine sipai le ramdang mi mercenaries zali somriat chuang ti boralan ni. Chubaka armor combat vehicle som pahni car somthum D-23 Howitzer le Govosdika motorized artillery system te po anti chiani in na puangani. State media dang ria chuan Russia sipai te chuan Kramatorsk bola Ukraine sipai te ta na ral thuam phurna rel kong echolen anti chiani in a soibok. Donetsk People Republica Kramatorsk settlement bola rail station a echolen pakhat bayani awangin. Ukraine Armed Forces aral thuam ton jani thleng a chiani in military department chuan a soi. Heti lai hian Crimea khopuya Russian oil check khol bei tura Ukraine drone ron thlok lut ho kha Russia chuan an lo kap thla a an ka thlak mai pakhat chuan oil terminal a ron thleng thei. Mikhail Razvozayev Sevastopol governor chuan telegrama drone pakhat chawin oil reservoir hi a thleng thei ni in a soya. Drone dangte chu an kap thla ani. Russian Black Sea Fleet Headquarters Sevastopol hian nikuma Kremlin in Ukraine bei tona khan drone manga bei pui thlak na voi tam tak an lo tok to ani. Heti lai hian Ukraine chuan HIMARS chu Indona hian an hmangtang kai hle a mase Russia lamin an ka chiat sak tam to awangin omjenei thamin hna an thok thei to lo ni in report chuan a soi. Hei wang hian Rheinmetall hian HIMARS type artillery system siam chua an tum ve ta.
German ral thuam siam tu Rheinmetall le US Defense Major Lockheed Martin te chuan Bundeswehr rocket artillery system siam turin thodun na an nei. American High Mobility Artillery Rocket System HIMARS version po atel don ani. Hemi chungchanga hian Memorandum of Understanding MOU zi ani to a. Berlin hian hetiang platform hi an nei lova. He thil Rheinmetall AG CEO Armin Pepper Jaran January thla Germany HIMARS siam chua tumin company te hian inbiak na anei thuwa soi hnuwa chiang zokin tuna hian thu chua an siam ta ani. HIMARS hian Global Positioning System kai hruaina hnuaya rocket zan hi somni pasari alian rocket paruk te chu kilometer somret thlengkap thei chu a phu chuak theya. A accuracy hi meter nga atanga meter som velani. A zia chu meter nga atanga meter som bial chunga a target kap fu chat chata. A threlani po in meter nga atanga meter som bial pon lama a kap threl don chuang lo dina ni. Russia in HIMARS launcher tam takati chet thule BUK surface to air missile SAM po a kap chena sato ni in Russia lam chuan an soi. Mase President Joe Biden administration in Ukraine chu indona direct a hruailu an hlowa wangin tuna hian HIMARS ina a man rocket chu meter somret thlengkap thei chawan pe a meter zathuma hla kap thei Army Tactical Missile System ATACMS te chu Ukraine tan an le pedu lo hei hi HIMARS atanga ka chhuwa thei chi ani January sang hi somni pathuma Reuters report danga po kumkhata tengle artillery ral thuam noi ni singlia ti pun an tum thu a soya anhuwa kumkhata noi li singa atanga noi nga ti pun thei ani thuan soibok German army te hian high mobility wheeled platform atanga guided rocket lobby thei to rocket artillery system an nei lova defense post darlandanin tuna hian M270 multiple launch rocket system somthum pariat PGH 2000 155mm self-propelled truck system zachuang le M120 motor somriat chuang an nei to ani November sang hi somni pani thleng khan German hian PGH 2000 155mm self-propelled gun SPG sompali chu Ukraine an peto a Ukraine nena SPG zachuang borvel hi athleng to mai theini in an chut Russian missile chet na thar mi somthum pali an hliam chen na in na ti chebok Ukraine official te chuan Russia chuan tun hnala Ukraine missile salvo lian tak voi ni an kap lut to ni in an soi Russia hian cruise missile somni pathum maron ka lu hnuwa me ni khat var trian khan Ukraine missile salvo lian tak voi ni na akap chuaka khochak lam khopui pa Florida building ati chia mi somthum pali chuang an hliama ma se kif ero an kap theilo ni in official te chuan an soya a chan chu kan lo ka thlak vek wangani anti khopui chung zonga jingdar thum le minute somli panga vel khan air raid siren na retrana chumi hnuwa Ukraine defense system 10 missile an lo danga puak ring takina zuibok Mursmans bial le Caspian bial atangin cruise missile an ka chhuwa zong hi sompariat atlinga heng zinga sompanga chu Ukraine hian kan lo dang chatani ti in Ukraine Armed Forces Commander-in-Chief Valery Zaluzhny chuan soi Kiev khopui enkol tu an ho tu serhi popko chuan khopui chunga missile kalu zong chu ka thlak vekani thuwa soya drone thren khat po ka thlak vekani thuwa soi thu chiang zo ka soi lova mase ahnuwa thu bel chian dol zo khret thayani tur thuwa soi tuna Russia beina tharawang hian Ukraine khopui engemozat ka ani a he thil thlanga hian Russia hian missile pasari akapa thren khat chu lo ka thlak ani mase thren khat chuan industrial facility akap chia kang maya chuaka chenna in apartment building sompakwa in somni panga school paruk le dor panga achiani in Ukraine lam chuan an soyani hemi bial chunga mun dang pathum po missile in akapa chenna in le school pakhata ti chebokani heng poi khoina thlenga hian Ukraine power network infrastructure po achia siam thatna ni engemaw zat alangai don ni in energy minister Herman Halushenko chuan a soi Kherson khopui mi sing ni vel chen na chu power nei lovin an om to ti soyani a Dnipropetrovsk bela mitam takan thi to boka Dnipro khopui po Russia be na hnuaya hian an om mekani
Plasom pali chung zat in daw na nei chung hian Moscow hian long range missile attack a nei fova civil mi ta omna hmun te chu thliar hrang lovin a kap fo bok ni in Ukraine lam chuan an pu Ukraine hian tun hnai khan American Siam Patriot missile adong thara anti missile defense thazok a kolta ani mase heng zingaral thuam te hi Russia be pui thlak na ti top tumna hian man ani la chiang lova frontline da ni lovin Kiev ven himna nan da ni in mi then khat chuan an soi Ukraine hian khotlang ram tang rual ten an pek ral thuam mangin a mechanized brigade te po siam tha chho zela Ukraine sipai te chu zirtir na pek an nia ral thuam thar po an thon mek zel Kiev in counter offensive an nei the nan na sa takin in bot chena an kalpuya ke ni point kan puang tamta tual chara mi pa le mi pa in baina rap thak ole bakmut lama kan lut tak tak to ang Wagner hau thamar adul ni in na langa ammunition tamzok an mamo ni in Prigozhin chuan a soya bakmut latur chuan emo tamzok kan mamo ani ti in defense minister hna dil na asiam thu Prigozhin chuan a soi hetiang chuan kan beiring thei lawang kan thivek lawang ti a soi thei to lawani ati kan chhuwa sana ni lo chuan kan thivek emo anga yang ti hialin a au chuak heti lai hian bakmuta hian in beina turu taka oma arab thlaka media kan hmuzeu zewa house to house street to street an suar tluan tual chara mi pa le mi pa anin dawa anin ve tona anin beya rap thlak takani Ukraine hian bakmut hian strategic lama kantan hlutna lian taka nei lo ti ma se anayani tu ve tan po he khopui hian hlutna chuan ei cheng khop mai Donetsk khopui lian Kramatorsk le Sloviansk la turin he khopui bakmut hi akal kong poimo stepping stone ani anlak nge yangai chumi Russia ta na din mun thatur Ukraine hian an du bi khau lova sipai engza ta tampo chan don ma se humtlat antuma an thi zoi ve ani ber chuti chung chuan Ukraine hian a koto patangin an la chel tlatani Ukraine lamtang media te puan dan chuan Russia a Wagner mercenary group le Russian sipai dang te chuan bakmuta hian Ukraine sipai te chu in le ko thler tina an lu chua in beina ra phlak taka om hanti nunna kong ti a hriat lar to bakmut khothlang lam kong om chhun ni ta chu thunun tumin in beiton me kani khothlang lam kong pui om chhun ni ta chu Ukraine kuta ala om ni in Ukraine lam chuan an soya he kong hi Ukraine sipai bakmut la om te tan chuan nunna kong ani a supply engkim an lak lu na kong om chhun ani reinforcement an ti na tur sipai dang an ron lu na tur kong om chhun ani to hial ni in an soi mai ni khata interview ti chua khan Ukraine ground forces how to Colonel General Alexander Sirski chuan Russia chuan khopui lak tumin maximum effort a pechun jom zela mase tun thlengin an la hlo cham ni in a soi khopui chung mun then khata chuan kan unit te chuan mel ma te chuan beile ta mun then kha chu Russia la min an chhuwa sen ani ati battlefield update Russia le Ukraine te chuan bakmuta hian mason na an nei ve ni in an in soi Ukraine kho chaklam kho pui cheto tak bakmut ta na in be na chu indona mun pui berani ta a rampan hi sipai te hian chan na hlo tam tak an nei ve to sipai tam tak an chan to ani Ukraine kho chaklam Donbas biala kho pui cheto bakmut ta na indona chu indona mun lian ber le ra phlak berani meka he indona hi President Vladimir V Putin an Donbas pum pui lak atum zia tilang chiang tu springboard anga yani chuti lai ni Ukraine tan po chumi an do dal na chin chhiana lian takani bok kumin hian Russia hian bakmut khothlang lam le chhak lama kho pui le kho te naw engi moza dan lak bel to a bakmut kho pui chunga ngai an lu ta Ukraine chu kho pui atanga nor tol zelan ni hum him turin na takin Ukraine chun an nor boka Ukraine chu anin hnu do angai mai thei ni in alang chhawani kha akoto pa thei to pan chhuala in Wagner thakal chaklai emot lak cham wangin adul ta deu ni in an soya hei tak hi Ukraine hian an man tangka yangai dona counter offensive nen an nor thutangem chu thil poimo takani tun hnaya heram pani hian hlok na an nei ni in an in soya mase an soi hi fin fia thei ni lo Ukraine kho chhak lampang sipai pol ho tu General Alexander Sirski chuan thole nia thu se report a chuan Russia chu khopui mun then khat atangin an in hnu do angai ni in a soya zirtop ni khan Ukraine sipai thu puang tu chuan
Russia sipai te chuan khawthlang lam chasif yar khopui pan na kong pui poimo tak chu an la thunun theilo ti soya hei hi Kyiv sipai te ta na supply kong poimo tak logistic route poimo takani heti lai hian Bakhmutar Russia sipai tamjok chet na ma hruai tu Wagner militia tani in an ho tu pa le adin tu Yevgeny Prigozhin chuan Russia sipai te chuan kong hrang yat zatam taka front line a be puan thlak mek ti soya Ukraine chuan Bakhmut la let turin an sipai te chu anin siam rem mek ni in an soi ve bok Russian Defense Ministry chuan thole ni khan a airborne troop le assault unit te chuan Wagner sipai te chu khopui khothlang lama an fin to ti soi ve boka in beina chu turu chhaumia mia hle ole kan puang seng hri lo ni phot mai te se video.le in longa chang le vek don nia mang tha le vek ole